SARTHLI Pasaltha KEIZINGA le DARHUAI PATHUM bung somna ziaktu Tuallawt dutok toro le rontiri an hria anwa hoi phei chuan lalpuan bat pakhat le akianga tlangwal somni rual vel zat loading te chu anwa mu theya KEIZINGA erawh ner sakin avaron thleng hun lo vemole ati thop suta lalza thianga chuan rang takin chu lal chu avapan pheya ahun takai lo thleng chi ani he tlangwal himin tha sakram ro ti in tlom po asoi thei to lo lal thang du la chuan lalza thianga chu mel vung vungin engma hrelo ni mai om hian enge thleng mek hi kot chuale a chevela khuan engwangin nge ruanga le reng runin tokta emoti in kanron man mo ngam talo hil zoka mi puilam la helai muna anlo om khom veka dai maya ruanga le trem rumboka thil thleng hi kim chang takin min han hril masata che atia lalza thianga chuan heila imu ang hian zo choi lalvet noka hi atlangwal te ne na ron thok chuakin nizan zan lai khan kan mut tuilai tha chimi vektumin min ron lu chilania ama ngei po imu ang son aron tel ve ni keima ngei po ama kut nge ya min ron tha atumani hi apasal tha ten kan ram chunga ngei kan pasal tha te sakalu an ron chunga mania heile chen kan tlom to chungin min ron chimi vek an tumani hi ti in do chiang tak mai chu asoi ta zar zara lal thang du la chuan lal za thianga chu chiang takamel chungin aloni tak chu mole midik lo chunga semna peturin ani helai mun karon kal SARTHLI ma hian khoi kholang nge dinga mangni hanti in lal za thianga chuan adikani SARTHLI ma chuan khoi kholal ma anding zo lawang min puyani ngat zongin katu le fa te thlengin SARTHLI poi kan soi ngai lawanga in thua ko yangilin kan zom toang in chia khua ni po kan hnial love lo ti le in lal thang du la chuan chu thila chuan i chiang meu mo lo ti in lal za thianga chuan min puyani ngat zongin kathu soi chu checham mevin katiam ngame aron ti le a chuta erawh KEIZINGA omna lam chu pan hna in enga min lo nga lo ni liam te nei reng rengem avatia lal za thianga chu lo in rolin khami khamishing po ni lo ram huai thla ni nge yang lo ti in lal za thianga thung chuan lal za thianga mo i mui pan hleng hlong tak khalo antir to su iron tong chuak le ni chuan keima nge hian i mui kha ka hlep nge yang ani hiram huai thla zong ani lo ti hi ka chiang khom mai tia lo changin lal za thianga erawh alangoi mai thei thlat lo ache dan mu vengat la zong ram huai thla ani ti iring hlel hau lawang le atia lal thang du la chuan lal za thianga chu pan hna in nai set sota ani soram huai thla zong ani love kapa lal do vunga lal ro pui le pasal tharo pui lu seitlang op khuwa tamuang leya an len theina na atheina zong zonga be tu le kanu lal nu sel hangi te fatlum ber KEIZINGA ni e chumi om zia chu i rethiam mayem ani hi ka thisan zom pui nu mun pa mun kan ni e kanawani so lo ti in lal za thianga chu makti takin ahoi kual vel ruaya lalvet no ka zawk chu lo in rol ta zawkin ani ngai ka ringe azia hian lal thisen kai nge ani ti hai rual ni lo SARTHLI Pasaltha KEIZINGA tha thei po ni lo hual be ani mek lai po in tun an khoi man meu lo ipa do vunga kha ka mu ve mana ani ang renga chuan rang kha an om le to lawang anti ka thin ni ma sela KEIZINGA erawh lal do vunga khazong alaka chuan satel ang chawani hote alo tia lal thang du la chuan ring tak hian mi puilam kha ruang te khuin zuk thian fai don nge nangma ni zawk hi kan thian fai don cheu salni in du lawani ngat zongin zuk thian fai thuero dampon la om nul khu helai alo om verang lo hian in lalero achung thu kan la relang atia lal in lampanin alu tadaya lal nu le afanu dar tlei pui te po chuan lal in chunga ron lut mek lal thang du la chu hlau mel takalo melin KEIZINGA ngat phei chu a mel po an mu chiang hlei thei meu to lo
thisen chuan ala bual hu veka ataksa tenen lam chuan thisen chuan akhat arimpo atui faran to lo hle bok KEIZINGA le lalvet noka akhon bol tele apasal tha zol darate chu anron luta mi puilam po antlangwal tele hailak lalvor sa ta tlangwal te ruang buai pui tur chuan an hodar ta hloma lal thang du la chuan lal zathianga khalo lu dro se tlan bo lo tum rew rewange hanti in lal zathianga le akhon bol te po chulal ina chuan phadui hian anron luta mi poyan soiti le poi zong zonga poi bermai an khoyani ti an mela chuan an phatalo nge ni don ni an kim ki hle bok lal thang du la chuan KEIZINGA lam chu hoi phein in vaya hriata hei hi ka soidu ni in muang hian kele kanau hi kumlama kan in thlau dewa ani hi chu kanu le pa te tarlam fa ani a atun hun kapa in amu man talowero poi ka ti hle ani ke hian fa pa ka nei lova tin lo nei te reng po ni ila kanau mak thangan lalna chandu tak lova chuan KEIZINGA hi chhor tui ma hun tur chu ani don ta ani chuero ka thi huna ani mela chu po amadu than na wang chawani ani hi chhor tui lal nen danglam nan om lova he huna po hian in buena chingfel turin ani karon tir chu amora lo bok fel titi to zoka athil ti kong en ki ma hian ka thlop zel don ti khalo hriaula asoi chu ka soinen danglam na om lo tuna po lal zathianga le lalvet no kate in kara buaina hian thi senang yet nem hlea lal zathianga ngat phei chuan khodang tlangwal te lo punin annila an thi zo lo chau zong ani to chu wangin ani thu hi in lo ngai chang thin don nia ama tak po hian soidu anei ma na emaw han soi ve te se atia KEIZINGA chuan hei in muang khan thi an tam to a Tuallawt khodang in lo pun vei rol nen tun kan thleng ta ni hi hetiang thil a thlen ta ka chuan thina hi thleng non to lo sela lalvet no ka po in lunglawa lo la lo sela lal zathianga hian khodang run to lo tura a in tiam the ni chuan ke ngaidam mai tha ka ti ani khodang run tumna thin lung alo pule te ani erawh chuan ke ma nge in an chung kwa zong zong hian ka that chimit vekang atia midang te po chuan engma soi antum ve ta lo emo ti turin thom a han duka khuwa wang kalai ang mai ani reimoi tok an ngoi wang nu in lal thang du la chuan khaile heti hian mori bok fel donang o kanau soyang khan kan kalanga chuti rualin he thil thlenga hian hremna hmutur an oma an hmungei bok tur ani lal zathianga hian lalvet no ka tlangwal thita te ralnan sial som apetur aniang ti chuan thule aom tur ani lo khodang lo in rol ve te po hei hi in lo hriat tir don nia ka thu kalzonga khosa an omani zongin chhortui hi a in rol zel dona buena pumpel ram dan kong in zong tur aniang buena engemaw nei in omani chuan engti khuna po min ron hriat tir thei reng ani kalo soi mai dai maya tun hun hi soi chuana hun ani boka uluk takhan in lo ngai thadon nia ti in angoi zui wanga ching diarin midang te po chuan athu soi tur chu uluk takin an lo ngai tha lal thang du la po chu ron tong chuak vele in hun tam tak liam to thil thleng ania kapa lal do vunga hun laia thil thleng ani chuti hun lai chuan lu sei le poi ho hi kan inkar a chelhe thina anu dewa phei chuan chakral nor turin lusei pasaltha te an thok chuak ta ani kapa kha pasaltha ni in ma ruai nge atoi zong in chu in dona chuan lusei lam chana thata poilal ro pui phun thanga chu atlom ta ani remna sawi po an tan chun zom ta nga la khati la ya chhor tuilal kapulal zatin khara khan poilal phun thanga hna DARHUAI pakhat chanchin nga tak maile an ngaithlut ber chu ngiatin phun thanga khan ui tak chungin apeta ni ome tuna hian DARHUAI pahnih kan kola tin kapu soi manga DARHUAI hi chithum omin an pathuma an om kim chuan thil tangkai taka aman thei ani ome an soi manga heng DARHUAI pathum te hian tumpon pathum zelan neya chu kan kol pahnia te hi chuan adik ngei maya
hei tak hi buai na in tran na tur chu anita ani atia lalvet no ka chuan isoita ka chuan ani om te take he darhuai hi chin rang khua khuan pakhat dang aom ni in an soya an lal samu ka khu chuan do tani thu alo soi mai thina chu tiang ang darhuai an kol ngai lo thu le thu puar poleng mai ani thu asoi thina ni nima sela ka hriat china lu seirama hian darhuai pathum lai a om ni in an soya akol tu hnung bernia an soi pasaltha hlai mu ka khan chin ranglal samuka hne na a hlan chhong ti le chin ranga khuan he darhuai hi a om ngai ti hi ka hriat dan ani pasaltha hlai mu ka kha ka thian hnai tak ania an tleirol chuin lal samuka fanu khual thang nula mel tha nupuya nei adu awangin poi rama zina he darhuai hi anupui manatan ape ni ina soi lal zamuka erawh a phana sa hle thung alo tia lal za thianga chuan in thlathung deuh tak hian chu darhuai in soi pathum ta chu nei kim ta ila engthil chi emaw ti thei lo ti in lal thang du la chuan an soi hi kan hriat dan ani maya poi ho ngengin kol ho an om ti chu in hrianga an ni lam khian pui thu na then khat an nei thin ani ome keini tan chuan nei kim hi a hlun na aom hran lova mi nei ngai lo nei ni kha aro pui dang dai ema chu zong chu ni mai poi ho ta nero doi mangin an sia an lo ta thina chu mi su nan chuan he darhuai hi an mang thina ni kol pui thiam ho khian ram huai zolin thil emaw an ti thina he thila po hian he darhuai hi ron la kir le ngei an tuma ke ngei po man ni deuh loka khan min ron pana he darhuai ka kol te hi min ron dilani ke lain kaputen har sataka an lo nei to thilania ol sam taka lo pek mai katum lo chu wangin buaina po kan ma chon har to in karing lo atita a lalvet no ka chuan poi rama khian khual thu thang mai mani sela tun na ya hian pasal tharo thap tak mai nun rong tak bok a om ni in an soya an soi zel dana phe chuan tha thei po ani love an tia ram huain an veng an ti tlat peka hei hi thil tak tak ani zongin buaina hi anamai don lo khom mai lu seilal te po kan lain mu khom thuai alangai don ani hi atia lal thang du la chuan engpo ni seladar huai pakhat la om chin rang kholal samuka kol chu lakir angai ti na ni mun sang sanga kan thuruk po alangai mai thei kan rin ai dai hian thil alo ti theya kan siat vek nan heng poi ho hian man an latum lovang ti po soi the ni talo sortuya ke ni kan kirle photanga darhuai la om pakhat po chu kan nei thuai angai don ani chhakpoi ho khi kol ho nge nga kho sareng an nia chu wangin ram huai puina in thil emaw an ti thei thina kan fim khurpo ngai don ani atile ta ka erawh thudang soin lalza thianga po chu aphur berbera atang ta a lalvet nokanen kan in rem ta boka tin lal thang dulan min hrethiama min ngai dam ta ka chuan zan in tlai chulal muala mi puitenen zanria kan bar za tur aniang tuna tang chuan thile ruam khata kan ti to niang chu KEIZINGA po khala thikharina bokhir uai to mai chea ka fanudar tlei pui hian tui khurlama zu khruai chero se min an hlau palang che atita zunga chuta ero tlang au pa chu chuak vutin ruang te po chu mun khata an lo phum fel to a lusun te chu omve bok ma sela an hun tonin azir em khera tu main engma an soi buailo in do nai na kentel ani ti an hrethiama ngaya neero har an titlang hle lomome dartlei pui chuan phur farhan lo tak chungin KEIZINGA hnena pasaltha min lo ziro le atia KEIZINGA mel hi chiang takin ala mulo shimani KEIZINGA po tlangwal tuai tirti taka dartlei pui po chu mel tha ati hle mai ani na taka chuan chhortui lamarin omna atiam pui nula ai ma khan mel tha ati zoka chuti rualin phatsan tumna ero aneilo nupui pasal nei to nuwa po mel thati zong ta chu tu poinan la nei vek himo KEIZINGA lo dem viau lo ta ila tlangwal thi san lum lai ania amo ran love tui khur kong lam tluang chu zoin an kal zela anin be meulo
KEIZINGA la ahuna bak trong zen lo ania akum chir ala tam lem lo bok nen athu soi chua tur chu soi chua kheranga yem mi poya soi palang em ti zong ngai tu ma sa thin tan chuan ngoi reng po hi a om hlia ni an kal zel ta ka ero tui khur chuan thleng ta a dar nei pui point KEIZINGA chu mel khat ma in amel lo an tlang war ron suan mang tu ani ti a hria KEIZINGA chu thidai selati bak thil dang ngai tu anei lo kan soi to angin dar tlei pui hi adang lam ema nula tam zawk chuan pasaltha khoin nga na le ral lu khai thei te hi an da sang ema an ngai san ber ni in an laka an tlom fo reng ani dar nei pui ero mi pa shim tu ma ko pui tur ang zonga la en chin lo ania amit meng moi tak thip ram mai boxi chu khokhat lal nu han ni thut mai sela ani aya in mele chuang tur an om kherinarin om lo KEIZINGA po chu intifai zungin a fai mo hle tale ngala a maya thisen khar lakai nuai te chu a fai har ret le ngal reilova kain peye kan kir thei to ronti in dar tlei pui po chuan a voi khat nan KEIZINGA chu aron mel ve ta a hoile drangkher mai dar tlei pui chuan i mai khai tha tak tlangwal te thisenin ala bo khat vekani kha ti fai tum lo nge kha khai theina lan tir tu emoti in idu dan tak ani zokem ni aron ti tamai KEIZINGA po soi mai tur shelo chuan ading ngoi renga dar tlei pui bok chuan ti fai thuero kirle ka du tonia atia KEIZINGA po chuan a mai chu han nuai le nokin zoi saphian a fai to em a han ti le a dar tlei pui churon le hoile in ala failo man moro aron ti le a KEIZINGA thung chuan kalu hi thon theila ka thonanga ka bul fai tong chu mole min lo pui mai te atita dar tlei pui po chuan du than tur dang nei chuang hek lo le chulai muna afala KEIZINGA om pui reng chu hlau takte hian a hlawa KEIZINGA lama kalin KEIZINGA la aloding ka kha dar tlei pui chuan ti fai han tuma KEIZINGA mai a khoi fu hlei theilo kun hiam ve ta che mole ati chang fak rova KEIZINGA po chu nau pang thu oi an soi ang maya kun hiam ve mai bokin dar tlei pui chuan adim lo hle akianga lungmam pakhat chu la lokin chung thikhar te chu anot tanok noka KEIZINGA ero engma shelo om ang maya lo omin chung te hlei chuan dar tlei pui thin atirim zo kemoti mai turani reimoi tok takan in no nuwa anung zang lama thisen kai te po chu no fai sak ta vekin KEIZINGA po chu tui chuan a han in tleu fai ta apian an hulama chu tiang ang reng chuan ala in bual fai ngai lo chu tia lungmam nen mewa a han in no fai ta ka chuan a mel pa tak mai le thafa ran mai po chu thisen chu a ve thin mel po aputo lova dar tlei pui po chuan a ma ading zingkar lama tlangwal tam tak ron that mit tu mel dik tak a han mu chiang zet chu om dan dang lam tatlat mai a thlek le zau thina a mu lo chung hun rei lo te po chu rei ati ani om dan po chu hria thiam har ati hle mai adul phiar fuat mai te khatia lungmam manga a han no lai te chu amit kha alo lang chun zom zata han khoi chin level te po chu achak hle mai KEIZINGA khabe phir kal mai le lu seifa te ang lo taka anar zum van mai te po chu moi ati hle ti po achiang engdang zonga in KEIZINGA mit mengmol mai chu thirnin harati ani KEIZINGA po chu in tleule thuakin a fai tok to em atia amala chu dar tlei pui khan ano na deuh nge ni don ni a central to a in shelem hlei lova dar tlei pui po chu bu ngatin i fai to kha ka hodon idule min zuila idule mun dangai kal thei atia kalatum tamai KEIZINGA thung chuan chu nula ngei om taka tong tharu zau reng chu ala hailo chu ti mai akal tir alo tumbi khau lo mai nula i ming ka shelova shiat ka tum heklo nima selai muang khan ka ulal thang dula aron thlenga ipa ani boka lalvet noka aom vele boka lal ho hi in sial satui lo zet chau eitur an nei don ti na nia min lo zuite
nichin deuh khan khilaya khian sakhi hugri kashia I han chui zui lok teng atia dartlei pui po chuan phok fe hian chutiang ka hravelo heng laya chutiang sakhi anom po karing lo ka hodon I sakhi po chu ka not trial vek palang alo ti ve a KEIZINGA thung chuan sapui thom po ka hria I du le I ho theyang kong la kai lo van duai palani poin I pa zong ka hlau ran lo tun ka chunga kutan thla ngam don chuang lova I thu thu ani e ati tamai dartlei pui po chu hoi kual vel ruain sapui thom ka hrevelo ka hlau bok lo ti ve bok ma sela a hlau ani ti awm dana tang ringot po chuan hai rual ani lo KEIZINGA chuan sapui thom hrelo ninga tila zong ka hotir dai tong che van duai thak takin in tui khurla kho chunga tangin a pen hle kher bok nen I muang hian kho chung lama an buai hle a tuma helai mun an ron kal be seisu idu le mi zuila idu le lo va ho mai don nia atia a soizo nuwa ero chulai mun chu chua sanin an pia ngoril lama chuan akal ta ngala anung lama tangin dartlei pui po chuan nang minun rong tual tha ching kha min lo ngak ro ka hlau wang ni hau lovin ka pa min hau ka hlau wang zokin karon zuyang che ati ve ta KEIZINGA po chu nui sukin ale hoi zawa min ron zui don ani chuan min hlat hau sung che sapui ron lang thutani zongin ka chan man hau lovang che atia dartlei pui po chuan ipui ka ngai hau lovang lo ti ve bok ma sela aron man modana a hlawani ti hai ruwa lani silo KEIZINGA hian do ta soi hau lo zing lama tlangwal kha za thisen aluanga thisen rim hria ti hria taka dai vel ron hrut tu sapui rim kha KEIZINGA hian a hria ani chu sapui la chuan kalfa la change moti mai turin daya hel deuh renga bel ro hian tui khur mun nia an nei ve boka mun khat zo kero mit thiruang seng hoi tu ten in silfai nanan manga mi pui nol pui omlaya KEIZINGA khatia va hruai vel kha a hre awangin tui khur om na hla jok lam apan pui ta khani KEIZINGA po chuan ai pa achem pui bak engma hriam dang ken chuan ei lo kha chen nun chan zirin ram hnuaya alo tal towa sapui tlan mual anti hmuna po kar tam lo riak to ni a sapui nen po lo in ma chhon to thin ani lau na vaka nei ran lo dartlei pui po chuan atonga phatalo kher mai KEIZINGA nai taka chuan ron kal zela KEIZINGA nuero azalek lekthin thui moi tok takan kal le nuwa KEIZINGA chuan dartlei pui chu beng cheng lo tur chuan zaizirin a hrila dartlei pui ero lalfan nu nei chhun ani ve miu maya mani in du tok takani ve na chuan thil thalo a hring chuak don tamai I thu ang chuan kom lovang ron ti hramin KEIZINGA thung chuan dar pui kuta achel thuta chuta alama chuan pot pheidorin apot tu in tha aren ran lo boka dar pui po chuan KEIZINGA chu avapom chata chumi rual che chuan sapui ron zuang dok zokin KEIZINGA chuan dar pui chu adin hliata ngal bok sapui po chuan KEIZINGA te chu ron ma chhon lein anin meldun takar mai KEIZINGA mitala hlauna mel alang chuak ei silo sapui lungmol chuan KEIZINGA chu ron zuan le tumti hriat takin a op niam suaya KEIZINGA chuan zoi thop suthian khaile kati huna isir dinglama son izuang pheidor don nia atia darpui thung chuan KEIZINGA chu nget taka chelin ka hlau ka du lo min siang lo ti in KEIZINGA chuan in hial na hun ka nei lo asoi zo rualin sapui po chu aron zuang tamai darpui po chuan du than tur dang nei hek lo le KEIZINGA thu o in asir dinglama chuan azuang pheidora KEIZINGA po tol sonemo tol rem chuang lovin a in siam rem zawa a thei to pana in achem chu thing thi ti hian sapui lu zon taka avai chuak ve boka sapui po huk tuarin khatia sapui lu asa rual chi khan sapui ron zuan na lama zawk chuan atol lu thuta ama zawk chuan sapui hlom thanok chu zuan ve ta zawkin sapui po chuan ake malama lo ben tum ti hriat tak hian aron vai chuak ve ngal KEIZINGA po chuan sapui ke malam chu lo chok sakin rang lutuk tak mai chuan sapui ngong chu
Achem hlai hlep hlop tak mai chuan ahan sa tabura sapuilu po alir tatol mai dar nei pui po chuan KEIZINGA le sapuilu churon melton ralin ahlawani ti amela chuan hai ruala nilo KEIZINGA chuan dar pui chu pan phein athitoe kan sakhi kha atlan chheman palang sapuilu erawh kan hontel don nia atia kai tho atum lai takin dar pui zawk chuan KEIZINGA chu aron kuwa thlopa athin phurang tak po chu zoi muanga re tialin reilova KEIZINGA chuan kan man mo ngai ania niatlak fel ma nge in kan kir le ngai ti riat kha atita dar pui po chuan KEIZINGA chu mel le ralin min hre thiam ro kadu reng wanga ni bik lovania ti in avaku thutaka nuama ti lo no le ani mel KEIZINGA po chuan engma soi to lo sapui ruang chuan kalsan ta zoka sakhi nu om ang tur po chu bi zui zelin azira ni boka karlova sakhi nu po chu chui fu le tamain chuta erawh man mo angai ti asianimo asir dewa mautlon thatak mai chu achok moka ahuna tam mieu lo awangin amor chu asui zum thuaka kelnote helaya hian lo omro ala to lo iron kalve chuan atlan chepalang ti in akal tamai dar pui chuan kelnote ikanilo kaming chu asoi zo main KEIZINGA aron le hoi zuaya I ming siat khera poimo love ti nakal tamai dar pui run to katling hle lungte chu charlokin KEIZINGA lama chuna vom pheya azei lo luata asira thingkung chu fuin aron perlet le chuan achala aron furi ta fok bok achal chu dom wangin athin rim shik thlak tum chu ain her thuta kalatum lai takin akianga lung mang saya lutiat vel turzat chu chui fu palin sapui ruang avabo tamai arak ring tesin KEIZINGA po chuan lo hre phain kan mi anu mai chu ti in aphun supa an thlang dewa sakhi patuai ngampa farhana toitolo tlan mek po chu azuk muta thuaya chuta le nai chi ani to lo ti hria in emaw zum sui thar chu uluk taka keng ko in akho dok ta zoka sakhi patuai po chu tluzui ngalin atal khur ngal chur chura reero nilo angonga feiron tlumlu throi kha asa tuitak achan phadon ta ani mel chuti lai mek chuan dar tlei pui chu ron lang hlolin KEIZINGA chu aron kuale chot mai meiche om nemin aron kuata ka chuan nuama ti ran lo engeni ta lo ti in dar tlei pui chuan sapui khiala thilo min mel run mai ka hlawlu tuk hotong atia KEIZINGA po chuan lo hre thiamin ani tak chu min lo zuiro ka han thatange masela hela sakhi hi kan pu kho ngai dona ti in sakhi po chu adar ba maya ama adar alo hlai thakher bok nen dar tlei pui po chuan azui ve ta sapui ruang omna an thlen nuwa erawh KEIZINGA chuan sapui lu chuala loka ram hrui ai pa lo da lok to chula chuakin aphuar bel boma puzui le mai bokin khochung lam chu an panta ani khuwa thim deuh chul to a lalmual lama po zanria then khat chuan lo bar tran to in KEIZINGA te erawh lal ina an lu thuaya tlangau pa chu ko zui ngalin sakhi chu an puata mola chutia sapuilu nen meu an ron lu le ta ka erawh an langai nei thei meu lo zong chuani lal za thianga chuan naktuk chu sapuilu kan ai ngai turaniang a han ti chara KEIZINGA thung chuan katel ve theidon lo ti chuin hriat karing hedar huai om chhun nia insoi chin rang lampanin ka chuak don ani atia lal thang du la chuan kholam ipan masa jok don lom ni lo ti in KEIZINGA thung chuan nilove chin rang pan hi tu na chuna poimo ni thil lo thleng thei tam tak ngai tu in heng DARHUAI PATHUM te hi kan kol masa ka ngai don ani he thil kan kol chung chuan kan him ti na nia kan tan hlau om tak ni lo ma sela tu inamo thil sual ti na na man hi karem ti lo ani atia lal thang du la chuan khadar huai kha apoimo rualin poimo beranilo poimo berzok chu hei hiani kha thilan dulu ata khan keini lampo hian run kan tok theya keinin run kan tok ani zongin lusei khodang te po hi an him lo vek ngal don tinania
chu wangin khohim na hi kan ngai poimo angai ani atia KEIZINGA chuan adik viau rualin chin rang hi in soi manga khan kan khopan na kong tho ania apen hle deuh ti mai ania tin katel lo point sortui aloding to thina chuti mayat lu chatura chuan ngai ri lo photila thain ka hria DARHUAI hi kolkim photila engchiange ati thei ti te po hria ta chak omalomo ati taka midang te beng averti po a hriat hle chu DARHUAI an soi fo chuan eng thil tak ti theyang mo ti chu lalthang dula po chuan a hre chak ani karlova tlanga pa le mangsaya te chuan sakhi chu ei thein an pe fela khomi puite bar kim nuwa muang marin lal ina chuan zanria an bar tlang ta a dartlei pui po in KEIZINGA chu amel le ral thina ami padu thu sam ang chi zong zong kha akim vek ati theiome nima sela minun rong takani ti a hriat na chuan a hnai tir hlei thei meu lo meiche om nem meichia zonga meichia dartlei pui tan PASALTHA te hi an hlu zo lofa ani hi chuan akianga dam chung hun mang thei tur le engdang zong aya ama da poimo masatu tur adu ani zanria bar khamlama KEIZINGA te thian ho chu leika pui lama thlasik thlaeng dul rui mai chuan thlira ti tur dang an nei lo reilova dartlei pui po chu ron thu phei ve ta bokin chuta erawh an ti adang ta daya chong se ya chuan dar pui inu tra te hi khongen om le an mel kala mu hau lo nia lo ti in dartlei pui chuan kapu te kholama an jin chuakani tia lo chang ma in thil danga soilo KEIZINGA po chu vai bel paktal talin van sang lam chu athlir deuh renga chum in zam nok chiai mai ta chuan alungan len ani hran lo arsi bor kho moi tak tak tele classic kalkong phar phei duai mu nom tling tak te po chu langsar viu ma sela aril ru chung ri la erawh DARHUAI ba ka om lo tlangwal kha za ta thata poiti na nei hran lo ache tak tak to hi chuan du tok chin alo nei to lo thina ramhuai zol pi far sei soi angin thisen aluanin aluang me kani ti po tun an su to heklo KEIZINGA chau po hian mishing nun na za chuang athat der to ti ama po hian angai tu ngai lofa akum sirla ala tam lo hle sia chuti chungin akhing pui han tha vel te erawh nuama ti zawk emoti mai tur hian i thung SARTHLI PASALTHA ti a hriat ani meka tin khochhak lam po irama PASALTHA pakhat tha theilo anti hial mai po chu zon chua tha ngei achak et to zoka DARHUAI ne na in kung kai thil zong zong ta chungai tu kai zelin thil dang aril ruwa an lang mek lo chuani bere mangsaya chuan KEIZINGA churon mel rulin zinga nangpui hi chortui lama ilom nu suang tui nemni khatia email ngai email tak tlok mai aron tia chuta erawh KEIZINGA chu har chuak zokin ani chawani lo dartlei pui po chu aron meng bial ko ka KEIZINGA chuan nilove an DARHUAI soi khan karil ru alua dewani lo ti ve mai bokin rang chuan a chuan taka chon nu thlang hera khan khotual tlangwal then khat tele pa ho te nen kan ti e kan tia an thil soi makle danglam tak hi hre ta ula in ngai tu na hruai peng thei hle nge yang aron tia midang te chuan chu thil chu soi thuai tura lo ti ve bokin rang chuan a po chuan chin ranglal samuka khuan DARHUAI hi akol nge yani mel nima sela amanero aphu sang hle thung atia asoi zom mai du lo mangsaya ning deuh chuan thil pakhat soi turin kumpuiling let kan nga angai don zunia lo ti bung mutin le lama hoisan ta daya rang chuan a po chuan hre thiam takin sapui mole sapui angia tani atia chong se a chuan chula thil harani lo top chu tuna po hei sapui lu kan kol hi dule hei hi kan pe mai anga ti nia lo ti in rang chuan a chuan ni mai love sapui siam tel lova tha nge ruang chu anena thlen angai don ani chu thil thei ani kherangem ti hi ke point kala in zot me kani hi atita mangsaya po chuan ani takrep chu thilolai tak zonga ni don lo sapui hi chum engemoza kalo ma chon ve to thina
siam chete keng lova ma chon ngot mai zong ram huai puina kan ma mo nge yang le ti in alo tui ni ve boka dartlei pui chuan KEIZINGA chu amel le ral thina angai zon wangero ani hau lo thung he mishing minun rong ni asia thi enge moti takhian veiruk na riawana ya kan soito angin in ngai zon na lam thil zong ani hau lo makati ani hetiang ang mishing hi an om theim ni ti te ngai tu in khoi khot langwal nge a tha le ang ti te angai tu ne never angai tu na chu mei chia ti taka ubbe reng harsa ati deuh nge ni don ni nang ni hi tual tharingot in ngai tu ni in kasia chu in pian chanem ni ati tatol maya KEIZINGA po chu phuzukin darpui chu amel rula amel reilo mundanga hoisan le ta zoka chan nga ya aruat lo po ni ma na le mangsa ya chuan lalfanu tual that tura piang mishing anom nga yem ni lo ti in darpui chuan khalaya in thian kha chu tual tha bak thiam anei po karing lo alo ti le maya KEIZINGA po chu nui sukin ala chang du chuang lo thung mangsa ya bok chuan nula ithil thlir dana dik lo ani chu tiang tur mishing an piang ngai lo thil thalo zawk a thlen lo nan mi then khatin an nun an san angai thin ani atia darpui chuan lo chang le thu in tha kher kha enge ngai na ralu khai the chu pasal thani na in nga ya tulem lova po tlom in sheluata milu in khai le mai thin ani lovem ni lo ti in chong se ya chuan ni lo I sexual le der ani chu zo choi tlangwal te khan in tlangwal te le in tran rual pui tlangwal an khorun tumaron chuak te kha lo that 5 vek ta sela song nang ngei po hi he muna hian iom to lovang ipa po thinga inu po athi mai thei in zolbuk lo alum tur anom to lovanga in khua po reilova nim le thingkung ten an bo khat vekang in khua hi ading ve thina ni ti po tu main an hre to lovang chung thil zong zong chu thleng thei ania tin in mel ma te chunga po a thleng thei ani chung thila thlen lo nan chuan tlangwal le pasal tha ten mani khoven him tumin nun an chan pha ta thina ni an in pek na lami ngai sakha ulova nun na hlutzia hre thiam rei ruai si in pek na omzia iman mi alo thung ani ber himo ati ta chara darpui thung chuan thil then khat hi chu tong kamina soifel theya chapo na hian melma asiama asoi zo ma in KEIZINGA chuan aning ta deuh nge ni don ni nula chu thu chu ipa so vasil ta che chapo lu ta heng thil zong zong hi a thleng ta ni hi in chunga nge thil thalo a thlenga chu thila chuan dan tum na emaw ilo nei ve to thinem ati ta zeka darpui po chuan soimai tur a hrelo KEIZINGA bok chuan zo oilam hi an do thei ngat zawk viu lo mo tum thum zet in varun to nuwa rol ralin in beireng boka chuta chapa khodang puina mangin zo choi mi puile nu nau nuai chimi vek in latum zui chu engwang nge isiem tin darpui chu amel rula darpuin soitura hello KEIZINGA chuan ipa mole zo choi thil nei hlu eng ilo a ot em maya a pasal tha te thina kha enga angai tak tak hleinem chuan lam mai ani chuan lam tha tak mai chawani in khotlang dunga nangni a ya sial nga zawk le kholian zawk an nia chu ipa hian adu lova ro puya du luata atlangwal tam zawk achan ta der ani hi in kho mahun hi athim hle mai an pem chuak zo zawanga kuma vei meu chuan in somnga in tling or tawng tho chuak le turin in beile angai to bokang khodang in an zuam ngai don bok cheu van duai thak takin ipa hian sialanga hle maya hei tak hi khodang in an ron run chan tur cheu ani bokang atilea chuta erawh hlauthon na in darpui chu akhat chiang hle sang chuan a chuan KEIZINGA chuaron khap thuaya KEIZINGA thung chuan lalfanuania hei chen adam to bok now sen ang maya eng ma hre thiam lova omreng hi adik berlo mi mola ni lova asiata hun to ni anu traten ron kir le anga an pa thil ti hi eng tiang chin nge an ron ngai don ti po hriata ni lo kama an ron chuak ta ani ngat phei zongin an mit po an khap man kher lovang
mi chapo ka mu apiang te chu ka that zel don chapo na hian hun local zel tura ngong thui tak anei thin atita zela darpui po chuan KEIZINGA chu a hlau mel hle mai rang chuan chu zalo ti hriat tak hian a han nuya in ho set sut hlom mai han tin chong se ya po chuan kan KEIZINGA set sut thin tak hi chu hela nula ten om ve bok hi mole I thu soya wang khan amu hil thei hau lawang atia KEIZINGA erawh lo ner sakin darpui kianga chuan avakal hnaya dartlei pui ka thu soi te khangun takin ngai tuala athlen lo nan nang hian poimo na tak inei don tina nei chu atia darpui chuan ka u te hi mi pa ania ka thu soi an oi ni ringem ni atia KEIZINGA thung chuan an oi lo len thi don tina ni maya an oi ngei theinan I thei top I chuangai tina ni chu atile ta ain thiam lo deuh nge ni don ni lungai chu ti maya zon chua thei ka ni lo ka chanchin an lo soyanga min ron zong du kher big nang tin hela in rem na tluan tling kum khodai in nei to engma hlau tu rom lo Pasaltha tak ila neyanga Pasalthan konga I thei top I chua zawk tur ani don lom ni I thil ti dang lam thei lo ti dang lam tumin ke pen lo la I thei ngei tur thila zel I ke I pen don nia bansan hun hriala bultan tur chi ani empty I ngai tu ma sa thin don nia atilea darpui po atha amuang mel ta deu mang saya chuan kan nula kol chuni ti mang ang zo don ani hile lo ti ve bokin KEIZINGA chuan mangang ve mel po put lo hi laldul kir tok tak nupui ni ai zongin Pasaltha launa pian pui lo le khomi pui te muan tu pasal nei ain me zawk bokang a han ti lea darpui po chuan nangang Pasaltha hi am ni soi lo ti in KEIZINGA chuan darpui mita tak mel kal chung hian ni che keyang Pasaltha lan ni tur hi mole lo ti mai in darpui chuan Pasaltha ni tur a launai pian pui lo tak zetem atia KEIZINGA erawh chuan pian pui te reng mai nang hi kanula ni ta la chan che ka hlau ngotin karing ti pain an piangolam chu athlir daya vaibel pakhutal talin athu soimek chu ama tak po chuan ati tak takem ti a hrethiam lo chunzom le zel tur